Zirtawpni oga si sompali belhna. LNG Whitein Reviewed and Herald Chanchin Bu oga si somni pariat. Sangkha ziriat somriat pariat choga thu alauzia. The need of love ti kha chirang che. Eng anga nasang po thoksela pathian le amiching puite hmangaihna nei si lo chuan. Krista zirtir diktak ani lo tina ania. Rinna ropui tak nein thil makti theina po nei hial ma se. Hmangaihna nei si lo chuan arinna po hlutna engma nei lo mei aniang. Mithil phal tak po ani mei theye ni ma sela hmangaihna diktak atanga lo chuak ni lo. Chan dang enge mo wang mei maya ti ani chuan mirithei te chomnan anei zong pevek ma sela athil ti chuan pathian lom a hlo tir chuang don lo. Thahnem angai em awangin amartar hial po ani mei theye ni ma sela chu po chu hmangaihna wang ani si lo chuan pathian ngaya phuna diklo le lem channa mei aniang. LNG White tirkote thil ti phek zathum som paret le zathum som pakwa. Salmon thatak tak kan ngai thatam hle mai kan mamo ber ero chu thara bo mek te hmangaihna pathian dal thu thleng atang ngeya lo chuak hmangaihna nge chu ani Christian zirtira dik tak chuan kan ni na pumpui afan chuak thina kan taksa peng poimo tak kan rilru kan thinlung kan kutle ke te khoin pathian in ding tura min du na hmuna nget takin kan din thei pha thin hmangaihna chuan kan ketha te ati chaka nun kong diklo kan zo na turlaka min veng thin bok tharau boral turte leinat tu Krista hmangaihna chu Christian nun ti chak tu le kai hroi tu ber ani LNG White lift him up phek za som thum pali Krista thinlung atanga lo chuak hmangaihna chawin damna a thlen theya chu hmangaihna nei tu chau chuan tharau hliam atidam thei ani LNG White education phek za som pali soiho turte pakhatna pola hian hmangaihna na ti thin thil sang te chu asoi kimem asoi kim lo ani chuan eng tenge soi mai anei asoi mai ni ai hriat chu han soila panhina polan hmangaihna hi zel ro tia min lo shil hian enge soi atumang Korinth kan bung som pali chang khat hmangaihna hi zel wala tharau lam thil pek te po chak cheu ro amai ro chu thu in khil theina tur lek phei chu chak bik ro heta asoi hian Korinth kan bung som pathum changli tanga chang saria asoi kha a omzia kan lo hriat thiam theinan engtin nge min tan pui pathumna hmangaihna in ati thin sang te zinga engber hinge ini tin nuna itilan ve thin nga yang in ko thanin in mamo te chu enge ni polan hmangaihna le thil pek dang entinan thusil theina tong hriat lawa tong theina le hriat na akhai khin chan hi enge ni Korinth kan bung som pathum chang riat hmangaihna hi engtika ma are lawang amai ro chu thusil na te hi omma sela ti ba na la ni anga tong hriat lo te hi omma sela alaba nga hriat na hi omma sela ti ban alani ang palina pola chuan hmangaihna hi Korinth ko than member te zinga impum khatna thlen thei tu tur ani thu asoya engwangin nge ani kan tunlai ko thana po hian ani ve thawem